ole ngai thatu te chibai le ve pule tun tuma chuan fasha Naupang khawngaihthlak tak mai Oliver chanchin ngai nom em mai kalau soi don ani zan khat chu matford khwa chuan ruwa asurna sa em maya ruwa surna sa tak mai noya chuan Peter te pakhat hi an naute hi apoma chu naute chu fasha enkol na ina chuan akalpui ta a fasha enkol na in nei tu pa ne na chuan he naute hi anule pa ten an kalsan ani ka ring khulaya ka charani a akhawngaihthlak mai khawngai takin I na hian laula lut vero ti in ashilta a fasha enkol na ina an hautu pa chuan ole ni rose tia lo changin naute chu alola a in chunga chuan apom luta a naute chu naute mutna a handa don chuan angonga chang chuan athilor lai chu chuada chuan rontla a chu fasha enkol na in nei tu pa in a hanen chian chuan Agnes ti hi alawin ziakal mai ni Oliver chu fasha enkol na na chuan alo thang lian ve zela kumso mani thleng chuan fasha enkol na na chuan alo uma an mani enkol tu tila chuan mangai na tak nen an enkol si lava chu wangin ngai sakna tak po andung ngai lava e tur po ni che puar khopin an pe ngai reng lavani chung kha chu ama angboka fasha enkol na ina umve Naupang dang dinen chuan e tura nei lai chuan an puar lo thu te e tur an semchin chu thlem an ti zia te an soi ho ve naka chu sem tu ne na chuan vadil bel mai te an du'a ma che an lo hau ship mayang ti chu an hlau bok si chu wangin tu ma chuan vadil tu ni po chu an ngam le talawa ti dan tura an ngai tua ta a molte chu an da khoma chu pakhat chuan akuta chuan hum khomin molte atoi ber pot photo chuan siam tu ne na chuan chu avadil non liang ti in thutluk na an siam ta ni mi panau pang hau chuan an han pot dia ta an hunung bera chuan Oliver chuan ron pot ve in molte toi ber chu apot phu tatlat maya ani chuan siam tu ne na chuan chu avadil bel don ta ni ti chuan Oliver chu shedeu tak chung chuan siam tu ne na chuan avakal ta a kapu adang min pek bel ro avatita a siam tu chuan engtin mo tuna khan engthungai soi alo ti a Oliver chuan tur kha tlem lu tuka kan puar khop lawani khungai takin min pek bel ro ti in a han soi non le ta a tur sem tu pa chuan Oliver kon honga chuan lo chamin akhai kang ta vo a engtin nge tur chu irondil bel ngam chu in tur chu ka peto chewani lom ni I hwai sen jau hle mai engtin nge min do dal chunga in lo chen ngam tak mai ni I thil ti wang hian ka shem nge don che ni adita a tur dil bela wang ringo chuan Oliver chu chulai hmana tang chuan no chhuakin thingmi siri ne na injir turli na te thokve turin antir chuak ta ni ti chuan Oliver chu thingmi siri ne na thokve tur chuan mi pakhat chuan fasha enkol na ina tang chuan ashwai chuak ta a akal chua don lai chuan akal chuak tur chu fasha enkol na in nei tu pa chuan lo thlir zui ve jengin akuta chuan Oliver no sen ni la ya Peter te in fasha enkol na ina aronda chuma angonga thila urkha alo la keng reng bokani thingmi siri na thona mun an va thlen chuan ashwai tu pa chuan Oliver ne na chuan Oliver helai hi in thona mun tur chu ni ti in a han shila chulai mun na lo thuk mek mi siri ne na chuan noa he Naupang Oliver hi tuna tang chuan emo phurna ani do don ani na thote lo zirti rang che chuan ipin dana chom ve che angai do na kong tin je ngai ilo zirti don ni a ti in a han soi le ngala noa po chuan ole alo ti ve maya ma che chulai muna Oliver shwai tu pa in na thona mun chu a chwa san le ve le chuan
chupa nawa chuan Oliver nena chuan nang Naupang durum le chaklo mel tak mai hi kabula hian na thok turin an ron ker che mo I chaklo mel em ai si a engtin nge kata ni changkai the te lulang ni kapin dan min chom pui tir che an la tum le ngal chutiang chu engtika ma athleng ngai lawang atita a Oliver chuan ani chuan pusawar beri nena kasuenga ni mayalom alo ti a nawa chuan deuh so takalo nui vel chungin tak mo enge lo thleng don kan shemayang chu alo ti elvela ama chuan pusawar beri nena chuan Oliver chungchang chu do chilin thu oi lo thu le ama pu ati nat lek thu te asoita a pusawar beri chu athin rim em a na thona huna chuan local le ngalin Oliver chu thataka omani lo chuan na taka shem ani tur thu ashil ta ni do ta pu ni wang chuan Oliver chu ajil runa in she oma ati ve hle a ma se mangai tu ma ani si lawa wang chuan ama thlawang hau tu ma anom si lawa an tiang ang chuan ngoi renga alo tur top mai chu angai ni zana lo ni a Oliver chu pindan pakhata chuan an mutir ve ta a dui takin amu hila zanlai vela chuan mumang hlaum em mai hi alo ne ya a hlau em awang chuan a chang har ta hlul maya ai ngai tua tarau rawa chulai muna omreng chu a she em awang chuan a thil nei ve chun ang te chu ai te a chuan ada khoma mi te an muthil re vek lai chuan a rukin chulai muna chang chuan a chuak ta ni chuna pu zana pu cholavin akal zela ruwa su buan lai pu in a chol chuang lawa kar enge mozat kia kal nuwa chuan London khopui chu a thleng don ta a thui tak akal do wang chuan tuna chuan fasha engkol na in nei tu pa te pusawar beri ale miswal tak mai nawa te lakatang chuan munhla taka a to ni London khopui chunga thlen chuan bazara chuan akal ta a bazara e tur zo na mona awa thlen chuan e tur tui nai tak mai te an lo zuar chu awa mu a ajila cham tu em awang chuan chung e tur te chu ait em a ma se poisa la chu anei bok si lawa dor ngak tu pakhat chuan min dalania khalaya khan lo ding reng su mi te local na tur idi pani ti in alo not son le ngala Ril jam le lungai tak chung chuan Oliver chu munkil khada chuan awa thuta a chaw em mai buka chutia ril jam le chaw em ala umla chuan mi tu emo hian abula chuan e pulpum khat hi aron vom pheya Oliver chuan alo charngam mai lawa e pulron vom phei tu pa chu abula chuan lokalin e pul kha charla e ro ke man ka pe che ni ti in aron soita a Oliver chuan apple chu ala a kalom lu tuke tia soin tui ti takin a eta ni chupa chu Oliver bula chuan arun chove ta a helai muna hian mi thari ni em tunma in kawan la ngai lo cheve ti in Oliver chu azota a chuti lai chuan an bula chuan nu pakhat basket kha hi alo kala basket chunga chang tho pada chu chupa chuan ol samte in alo lak ru saka aphela alelam chu ama chuan a eya aphele lam chu Oliver chu apeve bokani Oliver chuan thil e mulmul pa chuan o ni e kalau thleng hlimbe hlul chawani ti in chupa chu a changa chupa chuan kaming chu che ka ni a henglai vela hi chuan min kau than dan bik an nei bokani nang tu nge iming ve min hanchel ve da che atileta a Oliver chuan Oliver kani e alauti a je ka chuan khoilai mona changi ni moi ilo tlan bo ani mo ole Oliver lungai reng chu nangma engkol thei tu tur che mi tu emo ka sialom min lau zui top mai ro atita a Oliver chuan ole kalom lu tuke alauti le wata ti chuan chupa je ka chu azui ve da top maya chupa je ka
Artful Jaratia an kau bok chuan Olivera chu London ko pui dai fe ma cheng fekin an hen lama chuan a hruai ta a fekin an hen a chuan Artful Jarale mi panau pangdang engemaw zat po an cheng ve boka chung ho chinga chuan Olivera chu a cheng ve don ta ni an chen na hmun chu an thlen chuan jeka Artful Jaratia an kau bok chuan kongka chu zoite in a han ki kar kara revak lawa chuan fekin a chuan aron changa aron bi dek deka tunge ni aron ti a Artful Jara chuan keima ka ni e ati a fekin a chuan ani le ibulating ve thung kha tunge ni ti in aron zor le ta a Artful Jara chuan jeka ni hi mi thata ka ni a kan chinga cheng ve turin karon hruai ni ati a ti chuan fekin a chuan kongka chu aron hon sak ta a in chunga chuan an lut ve ta ni in chunga chuan Olivera kumruai puyang vel mi panau pang pakhat hi alo oma abula chuan nu pakhat hi alo omboka in chungan han lu nu re lote a chuan fekin a chuan Oliver irila chamhmel e mai thil engemaw e yang che tia suin mi panau pang hne na chuan Charlie Olivera tan hian e tur ron lak sak ru ati zui ngala Olivera chu a han hoi kwal vela abul lok do kana parts engemaw zat lo oma mo chuan makati ru em maya chu fekin a chuan lo she thiam ni om tak mai in a hne na chuan parts kan siam thina lom alo ti ngal wata chuti la chuan Charlie bo chuan chaukalama changin Olivera e tur chu pletin aron keng chuaka fekin a chuan Olivera hne na chuan Oliver e tur te kha e torole irila jam to don e mai in no puar watti atita a Olivera chu dokan bula chuan an thutira amma e tur engemaw za chu tuiti takin a e ta a fasha engkol nei na kha chuan tuk tin le tlai tinin e tur te pive bok ma che tlem te chawa an sim thina wang khan e tur tui nai tak ala e ngai lawa tun tuma hi chuan adu to ka e tur a muta ka wangin alom em ani zana lo ni a Olivera chu a khum tur an sila chuan amuta a chau em awang chuan tui takin amu hil zui ta a amu thilhan chuan fekin ale mi panau pang ho chuan thil engemaw an lo zui khoma fekin a chuan mi panau pang te hne na chuan naktu ka inrualin inruai chuak ve ngalanga in jirtir ve turani ang atita a Charlie chuan masi alama ma deulo mo alo ti a fekin a chuan malawe ajir mani chuan athiam ma don ti na ni mai alom ani lo te chuan helai hmuna alo om ve reng hi ka tan tangkai na nei don hle nem chuan phim khurviau bokang cheu engma ti chuala turani lo atile ta a Charlie le je ka bo chuan ole ti in an lo changa alandana chuan Olivera chen pui tur te chu micha an ni mel hlom lo hle ni chumi tu ka chuan fekin a chuan je ka le Charlie le Olivera te chu na thok turin atir chuak don ta a Olivera chuan engna tak nge an tho don ti chu ashilawa makati em boka ma che angoi renga engma azo chuang lawa fekin a chuan lukhum hi ron khum ti rin a hne na chuan tuna rang chuan kan hnai I thok ve tan to don ani thata kan hnai I thok lawani chuan helai hmuna I chen ve zel hi arem lawang ti in a shil ta a Olivera chuan anti turber chu enge ni a sha lawa wang le du thlang thei din hmuna adin chuan lo boka wang chuan ole kapu alo ti ve maya ti chuan Artful Jarale Charlie te chu azui ve ta a kopui chunga bazar lama chuan an kal chuak ho ta ni bazar lunlai tak mai an valen chuan Artful Jarale Charlie chuan engine hun ta e an ti a chuta chuan thil zwar tu papakhat le midang pakhat hi an lo in be me ka Artful Jarale Charlie chu anin mit mei ta zeu zewa Charlie chuan abula ding pa chu avasului ta a
chu pa chuan oile ina em ti pa chuan alukum te chu aron siam that saka chuti lai chuan a ful do jara chuan chu pa in charlia boy pui lai chu lo chu ngal watin ai te tang chuan a wallet chu alo phur ruta zal zal mai ni ma se be se lo deu mai in thil zwar tu pakhat chuan alo mu fu hlo maya ruk ru anomania man ro u ti in ring takin aw ta chiama chuta chia chuan Oliver chuan fekin ale ami pano pang ho chuan mi thil ruk ringot chu an na ber ani ti ase thiam ve ta chiani dor hak tu in ruk ru tia han aw vele chuan mi te chu an lo tlan khom ngala chu vele chuan atful to jarale chari chu man mo takin an tlan che ta ngala Oliver po chu ti tur ber po shelavin ji ai tak chung chuan atlan cheve ta ringota achian te pani kha chu an chet zei to ema wang chuan reilau te a an bi bo zui ngala Oliver chuan a mu to reng lawa mi te chuan Oliver tlan chelai chau chu an mu to si wang chuan Oliver chu thil rutu a chuan an ngai ta a mi pui chuan an ta luai maya police pakhat chu lampan local mek chuan Oliver mi ten an lui chu lo mu in mi suala ni nge ringin alo man ta chat maya Oliver ne na chuan min lo zui role Naupang tu na chuan magistrate ne na ka shwai don che ni alo bera kum sari chu tanina itan nge yangai don ani hi atita a Oliver chu amang angin alunga ema ma se engma asuingam lawa angoi ringota a wallet an la sakpa pobron lo chuan Oliver chu a wallet la tu khania asha lawa wangin police officer ne na chuan ama chu chwa mai turin alongin saka ma se police officer chuan alorem tilawa mi ten ruk thatlo zia an sha thena tura zirtir na tan Oliver chu raurel tu ne na shwai thlen nge ya tum thu chu alo soyani ti chuan Oliver chu raurel tu ma chuan shwai anita a pobron lo chuan a thei to pin Oliver chu chwa zalen turin alo langin sakve chara ma se raurel tu chu a khau ema aril ro chu a so son dulawa Oliver chu kumsari chung tanina atan tur thu a soita a chu vele chuan Oliver chuan lau chungin ma se kapu ke hi thil rutu kan lavani eng thil ma karulo reng alo ti ve a raurel do chuan chumi panau pang poi soilo mel tak mai chuan do da soi chu aring bik chi alawa chu wangin amarun man tu police officer ne na chuan officer ani hi athil rula chu in mutin emni engtia man nge in ni han soi tele atita a police officer chuan o ni e raurel do za kholaya mi puiten thilaru ka wanga an lo luai lai ka mu a chu ka lo man ta ni ti in alo changa pobron lo chuan Oliver chu a khongai ema wang chuan raurel tu ne na chuan khongai takin chu a chuan a shem na hi ti nep sak deuti kumsari chu he mi pano pang tan hi chuan a reilu tukma ama devani alo tileta a ma si raurel tu chu ain ti khau em jenga pobron lo ne na chuan enga tinge raurel na pindan chunga ilo inrol chen mai le longoi toro ti in akhapta a ti chuan mi pui ho ma chuan he mi pano pang hi kumsari chung tanina tia soi mek la chuan mi pui jinga tang chuan papakhat chu lo tong chuak vele ta a khongai in min lo hak ti thil pakhat kalo soi veluk aron ti a raurel tu chuan nangpo chu enga tinge raurel na pindan chunga buaina in lo siam chen mai le ati a chupa chuan raurel tu ne na chuan khongai takin min lo se thiam sham ti raurel tu za thil enge mo soi ve du ka nei ani hemi pano pang hi chu poi soi lawani a ani hi thil rutu chu ne lawani thil rutu jok chu mi pui ho ka ra khan abi bo da yalom chu kamit nge in ka mu ni aron ti ta a raurel tu chuan police officer lam chu a hoya ane na chuan officer
nang hian he mi panau pangin thila rolai chu imitin imulautin emni ti in azota a police officer chuan o mulawe mi ten anlo loi lai kha ka mu a mi swala ni ringin kalauman tamai ani ativeta a chuta chuan rel tu chuan mi panau pang Olivera chu chua zalen ani thu apuang le ta jokani pubrun lo chuan Olivera chu akhungai em awang chuan ama chen in lama ashwai hong ta a chu mi pakhat korsen ha hian lo enin alo zui ruve boka chuminu a chuan vekina chena huna chuan kal le ngalin kongka chu awakika vekina chuan finkhur takin kongka onga tang chuan arun bi dang daka chupa chuan kongka hi lo hong ro isha du em tur thil shil tur che kane ni atita a vekina chuan kongka chu lo hongin in chunga chuan anin zui lu ta ni korsen hapa chuan vekina hena chuan kha mi panau pang Olivera kha juk mang Naupanga chuange turin ka du che ni atita a vekina chuan a thalum ma se tu na inge ti the kani ani chu thil ru ka wangin anman to si lum alo ti a korsen hapa chuan nilo ani chun chwa zalian le to a tuna hian mi charbung lo ne na a omme kani ani chu man le la ti chuan juk manga isiamanga a chanchin zung te run shiat vek itum turani chu ka shedu a khoye changa local nge ani ti le tunge anu le pa te ti te po shiat vek ka du ni helai mun aron khen tira khan a honga thil or anayem ti te po shiat tel ka du a chung thil zong chu ka hne na iron khen vek turani ang chu ti angai tilawani vai chuan keima nge yin police kuta ka hlan don che ni atita a vekina chuan Olivera hi London ko pui chunga changa local ani lavani ti chau hi a chanchin ka sia chun chu ani deu maya chumi ba ka chuan fasha chumna in matfo da changa hilai mun hi local ani ti hi ka shile ani mai ti in alo changa ma che aduang chuan alo ti tur thu chu pa thena chuan asui bokani chuti lai chuan pupron lo te in lama ve thong chuan Olivera chu pupron lo chuan dwat le mangai takin alo enkola e tur thatak tak te ape a Olivera chu ataksa achaklo em awang le achau em awang chuan thataka enkol turin nurse te arwai tel bokani nula chuan pupron lo hena chuan tuna chuan he mi panau pang hian ma achon to khop mai reilo te a atha chuak wating ka ring ti in ashila pupron lo chuan ole kalom lo tuke he Naupang hi that takin lo enkol chun som jela a chanchin te khoye changa local nge ani ti le tu te nge anu le pa te ti te po sha chua kan tum bok turani atita a nula chuan enga tinge he mi panau pang hun kal to chanchin hi inga even em a ani hi fasha enkol na ina changa local ani ti zung kan sia a chumi bak chu sia belwak kan nei thei ka ring lawani alo ti a chuta chuan bubron lo chuan banga mechi pakhat thala ka tar chu akoka sumi chu ka thian nu ni chu atita a nula chuan oile Olivera nen anwani nang em ve thala ka mechi a chu Olivera nu hi ni mai the chin ativeta a chuta chuan purron lo an Olivera abwai pui em chan chu doctor chuan athe thiam ve tan ta ni purron lo chuan ni e thala ka me chia chu kan thian thatak mai ani a ma che kum som lai mai chu a chan chin eng ma kan che to lawani athi a tuna chuan vekina te chan chin lama khan lo lian ve le to ri ela ni kha chu vekina chuan at fol to jara ne na chuan pupron lo te in bula va reng tu le Olivera chevel chu lo en thli thlai turin a shilta a rem changa mu ve le Olivera chu mana a ina chuan shwai le turin a shilani ni kha chu pupron lo chuan Olivera ne na chuan poisa pe in lekhabu te chu lekhabu dora wada le turin a shilta a
Oliver chuan thu oi takin lekhabu chu la a lekhabu zorna dor lam chu apanta a ama lo chang reng tu at ful to jara chuan alo en thlave renga hun rem chang alo mel rana kothle le lama chuan vekin ale athurwal pui me che pakhat po chu an lo om ve boka an bul hnai alo thlen ve le chuan me chia chu rang taka vakal chuang ngalin Oliver ka chu a hup saka amanta a ma che chu chunglai hnai lo om mi te chuan an lo mu fu hlo maya ma che mi fing le phakar tak mai vekin a chuan chumi te ne na chuan mi panho bang chu an wa ani thu le thil an le sak lo wanga a thin rim tlan chua ka ni thu te a chuita a Oliver ne na chuan local ro le ka fa pa I phei khok du chu ka le sak tu dong che lum ina e tur tui ngai tak mai inu hin alo siam sak bok che ni ati ta vela mi te chuan an ring hlel talawa ti chuan fekin ale a me che shwa chuan Oliver chu an chen hona chuan an shwai le ta ni fekin a chuan pui thiam ne na alo in tiam tuang khan Oliver chu thil ruk manga siam nge chu atuma chumi jana ala chuan thil an ruk na huna chuan shwai chwa tel tir vele chu atum ta a an wai na tuk tu pakhat nen se chuan Oliver chu a khungai em awang chuan chwa jok mai turin alo ngen saka ma se fekin a chuan niloven nen si hemi pano pang hi thil ruk manga ka chuang nge do na ni alo ti ve ta nan si po chuan ti le zel ngai na a sheta bik lawa ti chuan chumi jana chuan fekin a chuan ama nge chuan Oliver chu a shwa chwa ka mi hausa tak mai ina chuan a kalpui ta a Oliver chu thil ruk dan te chu zirti rin a soi ang thlapa atilawani vai chuan na taka a shem nge tur thu in awauta a Oliver po chuan an hial ngam talawa ti chuan Oliver chu in chunga chuan a hlang luta ama po chu banga chuan lon kai ve in chunga chuan alut ve boka ma che an tum lo deu mai in bur pakhat chu apal palta a an thom chu mi te chuan lo sia in pingdan chu an ron pan ngala vekin a chuan Oliver ne na chuan rang takin tlan chuang ngalang ati a ama chu man mo takin banga chuan alon liam ngala Oliver ero chu mi pano pang mai ani wang chuan banga chuan alon liam ve thei talawa mi te chuan an ron nang ching ta a ma se vani thlak tak mai in chu in nei tu no chu piros mai filini in nungil nei le ril ru thatak mai alo ni hlawa ani chuan Oliver mel dol dang tak mai alo mo chuan alo khungai ta em maya Oliver chu police ne na pitalo chuan an khuma chuan amutira duan takin alo enkol ta jok hlawani ni kha chu piros mai filina chuan fekin ami chur Nancy kha alo kala piros mai filin hena chuan Oliver chungchang a thilpui mo tak mai soitur kan nei ni zanina dar sompani vela London Bridge a khongai takin Oliver shwain in local thiangim aron tita a ama chu tunge ni ti an soidu lawa wangle piros mai fili chuan avui khan hona ni wang chuan Nancy chu fekin ami roi ani ti reng a shelawa makati ema wang chuan Oliver hena chuan chumi chungchang chu soive in chunu chu tunge ani asya le sya laute a hanzo ta a Oliver chuan I soidan manga jang chuan chunu chu Nancy fekin ami roi ani nge ka ring hemi chungchang a hiam in champui tu mi tu emosiat kaneyani atita a Miss Rose Mayfield chuan chu tunge ni ti in alo zot vata Oliver chuan Mr. Brunlo ani aina ka umlai khan a feeling kalaka angil nei em ani athi a Miss Rose Mayfield chuan o animo Brunlo chu kan chung ko thian ani lom ama chu kalo bedonia atita a ti chuan chumi tlaya la chuan Brunlo a motor chuan akal tangala anena chuan thilom zia te chu silve in chumi zandar sompania London Bridge chuan vakal sakturin angen ta a Brunlo po chuan alawrim ti ve ngal maya
zanlai dar chom pahnih alo rik dawna chuan London lei lampan chuan akal ta a chuti lai chuan Nancy chuan leia chuan alo ngak sa ran tu ni Nancy chuan chibaya alo buka pubron lo po chuan nangmai hi Nancy chui ni em Oliver a chungcha nga thil enge momin shildu ine ni oma enge ni min han shil ta che atita a Nancy chuan o ni e mi pakhat mi sarmong satia ensoi chu kan che na hmuna alo kala Oliver a chanchin anga event em maya ani chuan Oliver a chu thil ruk manga siam nge atum boka Oliver nu le pa te chu tu te nge an mi ti sia ta tum boka chu a sia the na turin Oliver naute ani lai changa alo to na fasha engkol nai na chuan avakal bokani ama ve chuan Oliver naute ani laya angonga thi or chu aboi pui em mai boka chu engwanga boi pui em nge ni chu ka the chuang lawa ma che heti tak maya Oliver chungchang aboi pui mai hi makati em awangin Oliver mangai tu te inni akasya da wangin kashil du chewani atita a pubron lo chuan ole Miss Nancy iti thalu tuki kan lom hle mai kalangai venjui don nia alo ti a chumi tu kalala chuan Oliver naute ani laya andana fasha chomna in neitu pa chu office kal turin akauta a ane na chuan Oliver naute ani laya fasha engkol na ina anun kalpui khan ataksa a chi engmoni imumialim ti in alo zota fasha engkol na in neitu pa chuan o kamulom tuna po kalau kengsa ringani tia soin ai te changin chu thi chu aron phor chuak ta a mi sarbun lo chu ahanen tir chuan ani chuan lukita ekne city lo injia kal mai chu alo hungala ole kawan lom takem kalaurin swalave Oliver hi kanchian thatak mai ekne chi papa alo ni tak ani hi atita a fasha engkol na in nei tu pa chuan kapu ithil shan du te ka shil to box che a kakal thei to ngem alo ti vata pubron lo chuan Oliver taksa changa achi ilo la shangle ilo kul bodai mai hi thil diklau iti ni ti injereng rengem chuba ka fasha engkol na in nei tu te in ti ve boka ma se Naupang haude chu anpuar khopin e turpo ipingai lawa anjela cham awanga e turpeng bel tura angin wang mai in Oliver chu in hnu chuang bokani lomni in ban hanmun rong em ve engtin nge khatiang thil khain ti thei chu atita a fasha engkol na ina an hautu pa chuan kati palani khongai takin ngai dam ro kapu atita mulmula pubron lo chuan nang ang fasha Naupang ni na changa thil lo lak ru sak du tu hi chu rin lak inilawani chu wangin matforda fasha engkol na ina chun hautua reng thei ini to lawang tuna la hian bani ni ti ka sha tira che chu ba ka fasha Naupang te engkol thatlo em awang hian shemge nge ingaya tanina ka khungtir bokdon che ni atita a fasha engkol na inan hautu pa chuan pubron lo chu ngai dam turang enin tanina chuan khonglo sham turin angin loma ma se pubron lo chuan athu choi chu alo ngaithhlak sak du lawa police chu kovin tanina khungtir turin thu apezui ta ngal bokani chumi nuwa chuan pubron lo chuan mi sarmong satia anko Oliver chanchin langai ven em tu kha office chuan akau vele ta a chupa ne na chuan engwangin nge Oliver hi thilruk manga siamitum ti in alo zota chupa mi sarmong satia anko chuan achan chu Oliver hi kanawani a kan unaw ni zinga hian atu emozok miswali dan law anga thil ti thin kanomani chuan chumi chuan kan chung ko rawle hausakna zong te chu engma chan anei be don lo thu kapa in adam lai khan asuya afel zo be ro chuan kapa ro zong le kan chung ko hausakna zong te chu akhom vek tur thu asuya chu wangin kan chung ko ro zong chu ke man ka khom vek theina turin
ka u naupa Oliver hi thilruk mangni se ka du ni ti in zakmi alawin ajwa manna tin tak mai chu asoita a mi sar Bruno chuan izaklo hle mai i u naupa nge mi panaupang mai hi thilruk manga chantir ilo du mo chu po nangma ma isial wang le ngalin nangma zo khi miswali dan lau anga thil ti tu chu ini zo kani chu wangin nangma nge hi tanina chuan itang ve ang ani po hi tanina chuan wakhung ve ngal ro u atita a ti chuan chu pa po chu tanin lama chuan police chuan anda ve le tani chumin huwa chuan Mr. Bruno chuan Miss Rosemary ni chu officer chuan akau ve le ta a anena chuan Miss Rose Oliver hi iunau nu ekne si papa lo ni renga lom ti in ashilta a chu thu chu Miss Rose may feelin alo shat vele chuan Oliver chu mangai takin akwata a o Oliver boite amakle mai kamhutir che chang khan nang hi kangai na che in kalau lai nat ngal em riang che ni atita a Mr. Bruno chuan Oliver ne na chuan Oliver tuna chuan Naupang hausa tak mai initonia iu naupa midu amle ma nim hasial tak mai ne la chang khan ipa ro zong zong te itan kan lo lak sak vek to ni chuba ka tuna hian chung ko thar bek che kadua ka fapa tan lak che kadu ni chu chu ipom thei do nim ti in Oliver ne na chuan asoita a Oliver chu ahlim ta em maya o te reng mai kadulum chung kwa ne ve hi kalau chak thin em ani min som na chu katan chuan thilom tak mai nar phal rual lawani e alo tiwata chumin huwa chuan Mr. Bruno ne na chuan kapu thil pakhat ngen du che kani ani ti in asoi chun zom le ta a Mr. Bruno chuan o enge ni han soi ta che Oliver alo tiwata Oliver chuan kapa hausakna ke man ka khom tu de chu fasha enkol na ina Naupang te chanpuina le miswal fekina ne na mi pa Naupang hau te chanpuina na man kaduni khongai takin chu chu minjam ti saksam ro ti in angen ta a Mr. Bruno chuan ole te reng mai Oliver kawan chuang tak che em fasha enkol na ina Naupang zong zong te le pekina ne na mi pa Naupang hau te po chu school an kal thena turin ke man ka boy pui vek do na ni tuna changa hun re lo te a chuan nang ma anga mi pa Naupang ril ru thiang hlim le ngil nei tak hi an la ni ve vek nge yang alo ti a ti chuan Mr. Bruno chuan Oliver ne na a india mang ne chuan fasha enkol na ina mi pa Naupang hau te le miswa vekina ne na mi pa Naupang thilruk mang hau te po chu chan chuakin school te akal tir ta a Oliver awang chuan chung Naupang hau te chuan nun nuam tak mai an lo nei ve the pha ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chue tun rum chu alo sei dewa in lo nin lo sham ka be se ya englai po in midang te chunga ngil nei le that chua hi iban san lawang u tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u sam number pangana chang sari na thu hi kan chiarange ke ero chu ingil nei na na sa taka wangin I ina kalau lu tanga chi chung che in ibiakin thiang hlim lam hoin chibai kabuk thinang che in khom pe lo viau thin te kan omem in khom aya ina phone lo khoi mai chak jok te kan omem kan in khom wanga wanram kai tur kan nilawa am ero chu I swaring tu I swa mangai tu kan ni chuan biakina ama fakle choimoi turin kan kal thin turani pathian faka zaite pathian thu ngaithlak te hi kan taksatan po acha ema pathian fakla lim taka kan sakte hian ril runat na chi sang laka changpu in min veng him theiani kan nuna lalpa choimoya alo oma I chwa choimoi tu Naupang kan ni theina turin in khom I war deu jelang u